kan ngai venna rekara hongzali somli thubuai kha alakal zela karkalta zirtop ni khan he thubuai in nam hnoyepu Henry lalbiak zinga chhun deng le athurol puite chu Champhai district court ta anin lana he thubuaya an puna te chiar chuanin thubuai nei tu te hian an pom lo thunga korta hian an thiam lo nge yem ti fia turin an chung thui hi rel chhun zom le tur hani thung he thubuai kai hnoya hian ruihlo tolna kan din hmun alang chho meka chumi soina rem changa tan chuan I hmangkwal te ang tunhaya Mizorama ruihlo tolna thubuaya chuan ngai ven hlo ber tingam tur hi March ni som pathuma tanga in tran khania Zokhathar police te chuan hruai kon konga an duty na bike pathum le taxi ya mi pasari in phur ti din an tuma bike chuang te zok hi thuan zo felain taxi chu tlan chia Champhai lampan atuma police te chuan zuin thui an tlan chet main an man zui ta ne thonin zofia na tangin dan phal lo thil an phur ngei thu an rin hlel te hian an puanga police ten an lo ti din na tanga kilometer le chan ve bor vela an thil phuran pai thu an soitel boka police ten chu an wazong muwa hongzali somli nge mai kha an mu chuak ta a an chui zuina Henry lalbiak zinga chhundeng an mantela ani hian he thu boy hi atilarin lungoi lo na lantir na te po thlenga ruihlo tolna hian min lu chil thuk hle ti te po kan ria chian thei pha viau ani kha he thu boy kai hnoya hian soyatam hlea athen chuan poi khoyan puzinga alang sar ber Henry a hi sumanga boka khoya molai la ya thlawaneya belina chuak le dai to vairaman mu ti thu thangte awm fawa hei hi chu thu por poleng ania anman atang khan athu rual puya putenen hian zelmes an la ring ve zele an vai ro chuan an nilem lo thunga hongzali somlia an manjinga pakhat hi kumtling lawania chuwangin an chung thu relna atel ve don lawa mi pahni chu damlo na kai hnoya bela chhuwa ani to bokane kan thu donai na soidanin bela chhuwa nu hnungzo khian bela dil masa tani na kuta titlia kaneyome Champhai district hospital panpuinin ani hian ZMC ya an lo refera hewang hian bela chhuwa dil leiloka mase an chung thu ngai tu district judge chuan bela chhuwa lovin veng tu te chu ZMC ya hian zuk hruaya zukvil turin atia hemi hnu hian pakhatin akut atitliak velea ani hian district judge dila hre to te poni mai theye high court lama dil ta high court in anlo phalsak nuwa kutitliak masajok po hi bela chhuwa ani velea midang hi chuan tan in lama hunan lamang mek anthu boy kai hnaya hian police te chuan September ni kwa khan charge sheet an thelu to boka mani dewa insualna nuna chana nomna thu boya khan charge sheet the man lo boina te po atheng ani kha tuntu mai ro chuan chutiang chu om lo thung tun thati ra hian court ta anin lanin anthu boy hi an ngai to chho tak tak dona police te le thu hretu te kowan nianga engtia reinge thiaman chandone mo an chan lo done mo hreturin nga ngai don ti ro chu hriat thei alani lo Champhai district court ta rui hlo kai noi thu boy hi soita ila charsi thelua tanga kum khate mo kum nia te mo thutluk na siamani ti mu theiania tun hnaya courtin rui hlo kai noi thu boya thutluk na siam achin felzinga hian kumsang ni somni pathuma thu boy lut ti te po mu tur om nual to arei thu hlai ro chuan thu hretu anin lan thraem ti tele thil dang dangin aril thui viau don thungane ruihlo tolna mel mang hi nasatakin a in thlak boka Mizoramin achelam hlir kan changti hi district court ta thu boyom dana tangpoin achiang thei viau he court building te reute kiu tang reng tak mai hi India ram mai ni lovin khovel pum huap te point ti taila aswal tamina rinom lo ruihlo kai noi thu boi lu nem na ber ani lo vek chuan an hniam lutuk lem lovang thu boi hi bel dil na tenen thlakhata za chuang an chinfel chang te oma thu boi lut po zatel te meu om le boka thu boi ti kiam tak tak ani thei meu lowane he court hi district judge pulian sang zola thut na nin an thu boi tam ber hi rihlo tol na le akai hnoyania thamasa khan thu boi za som pakwa luta chungzinga chuan thu boi pa ngai tila
bela chua dil na le ti borvel tel lo chuan somruk ania thubuai an chinfel zong hi za ania heti chung hian thubuai la chinfel lo korta in chialai zali somnga paruk anla nei thunga chuti ni chuan ruihlo tolna kai hnoi hi kan ngai toemo ngai tua lo emolamin omzia nei vaklo pun lam apan deuh deuh tina ni chu kan chak golden triangle hi khovela ruihlo siam chua tamna berani to ruihlo siam na bupui hi south america tangtein tuna chuan a in son to hei wangte po hi ni mai thei ruihlo ron lu reng hi atam em ringot to maya voi khata an ruihlo man hi akezi tel te anit ol to mai thina ne kum niliam ta ne na khai khinin trum khata ruihlawan man hian san lam apan na sa hlea golden triangle atanga ruihlawan siam chua khovel mun thanga an thedar konga india ramle bangladesh alu turchu mizoram atang hian alut nem ve viau titilang tuangai ani thina ne hongjali somli hian kan malam hun duam lo tak mai tilan na lai nei boka chu ruihlo tol tura in thu rual na le in chhor chhon na ania an thu boy kal chhodan tur chu thu hran lo ni ta sela anin man na kai hnoya hian mi pakhat sum nga ve tok tak chuan sum mamo tak chu ruihlo tol turin a chhor chhong nin alanga hei hi thilom dan ani chuan poi khoi tura in tel khom na kan mu thuai theina rem changa tam hlea ruihlo tol na hi chui zui china chutianga lana chu awm ta fo mai bokane South America an buaina lian tak chu hetianga intel khom ho hin nia sum le payan nga boxi ral thuam lan nei thra an duang ang an mu theya ram then khata phei chuan tho khat lain heng ruihlo tol tu te hi an sarkar point angam meulo thina ni kha ruihlo tol tu te chuan ram ri an hanin chu zui ta le nga la anin dona poisoi lo mitam takin nunan chana tun thlangin Mexico le danga chuan hei hi an buaina ber alani zui zela thitlo mai kha thil har satak kanilem lo khungram anga khuan kan chuak do ne tina ni lowa mase ruihlo siam chuana lian tham takle atol na lian takin a hrin chua ania golden triangle kan hnai box hi ni ve theina rem chang kan nga tiro alang chiang viau thungane chumitana poimo ber pakhat chu ruihlo do na nia ado konga hian abuk thelin kan thelem ti te po hi chhut non atul ta khop mai Mizoram district ranga ruihlowan mandan data tangin khochak lam Champhai district atangin ruihlo alut na sa hlea chimla mai ro chuan a han deuh duk thunga Champhai district chu Mizorama ruihlo kalka ber ati ngamani ado na konga manrom mamo rangte tunlai technology changkang zo ka thuam lama te masona muture memero chu omlem lowa mana tanga tun thlengin staff in dai lo na atop tak thei chuang lowa staff in dai lo poi thei deuh dan chu ruihlo hi tlom ngai polin anman vengot theilo thubuai siama dananga kalpui tur chuan exercise le police ti te apoimo ber ani ta tho hongjali somli an hai chuan hi patrolling ania patrol na tan hian drone an thlotir thin tura te kan lo nga yange drone hi chu thala hovin an nei tura kan la da deuh te poni mai thei ruihlawan phurem tian dignatan airport a x-ray call an manang deuh te hi an mangrup to tura te po kan ngai mai thei tuna anen dikna thaber chu mit alane engponi se 440 te thubuai hi alakal zel don tiang chi hian ruihlo po hi duam deuh te chuan a hlo kalom tin mi hring nun na asuat tur ngai tualem lovin sum umin anlalalu zel dona ruihlo do kan ti hian a khoi lai nge kan ngai poimo ngai ti te po alang chhau zel tura ngai phat te ang